Human Rights chungchang ah zawhna han zawt ang Leader of Opposition leh Pu Singun Lianchunga te hianin Vanglaini newspaper keng meuhin Chief Minister hi thil hrilh an nei a ni kan riak ang. Pu Speaker, hei Vanglaini chanchinbu ka rawn keng a. Aw, CM pawn a riak dawn aw. August ni kua leh ni sawm, 2026 a lo chhuak hian kan Chief Minister zahawm takina a thusawi ni awm tak an rawn ziak a. He thu kan hmuh hian hetiang hi chu kan Chief Minister in sawi lovang a, an hre sual palh nge niang a, an ziak sual nge tih kan hrethiam ta lova. He thu hi kan Chief Minister hian a sawi ngei em tih he House ah hian ka zawt duh a ni, pakhatna. Pahnihna chuan tun sorkarah hian tunge Law Minister? Law Minister hian mipui dikna leh chanvo humhimna tur Commission hi hnawk tia a thusawi hi sorkar hian a zilh hau em tih ka zawt leh duh a. Tin, Human Right Commission kan din zahawmna hi he thusawi avang hian mipuiah emaw nasa takin a tla hniam em tih ka zawt leh bawk e. Aw, zawhna chu beiden strong ang reng khawp mai a ni. Le, a theih anga chhang turin Home Department changtu Minister Pu K Sap dang in a sawm ang. Pu Sapa, i zawhna an zawh kal zel kha a ni a, khitah khian nakinah Chief Minister pawh a rawn ding dawt a ni. A chhan chu ama hming lang tel tlat. Pu Speaker ka lawm e. Ha, zawhna tam tak tak viau mai a. Zawhna neitu atang khan tan dawn ta ila. Lawngtlai West bialtu zawm tak Pu Ngun Lian chunga zawhna khan Human Right Commission hi an han sawi chiang chiah lo nain State Human Right Commission an tihna a nih kan ring deuh a. National Human Right Commission a awm a, State Human Right Commission a awm a. Chu chu tun hnaiah kan sorkarin an din a. He State Human Right Commission hi Din tur a tihna rei tawh a, hriat sual loh phei chuan he sorkar din hma daih atanga lo inṭan tawh hi niin a lang a, din a sak hle ni pawhin a lang a ni. Tichuan, keini sorkar kan han luh ve hnuah hian a theih ang tawkin an han inbuatsaih char char a, a buatsaih chhung a rei duh viau mai a, chi hrang hrang harsatna a awm thin a. Chung avang chuanin kan inbuatsaih a chak hlei thei lo va, a dik tak chuan Chairman tur pawh hi keimahni state mite zingah a qualified kan nei mai lo va ni. State danga mitena Mizo mipuite Right humhalh tura an lo kal kha a thiang lo hauh lo va, amaherawhchu kan sorkar hotuten uluk taka ngaihtuahin tlema han nghah hret te pawh a tha zawk a niang a tiin an han pawt tlai deuh hlek a ni a. Tunah chuanin kan sawi ran tir deuh hlek ang. A nih loh chuanin a buaithlak dawn tlat. Aw, in lo inring em? Sawi rawn tir ang aw. Tin, chung chu Guwahati High Court Chief Justice te nen pawh sawi ho a ni a, hei kan dinhmun hetiang hi a ni a, chuvangin State Human Rights Commission hi tha taka din kan duh si a, tha taka function thei tur chuan tual chhung mi ngei te pawh hi kan han duh ve deuh a tih ten chi hrang hrangin kan sawi ho thin a, chu chuan hun a duh rei ta viau a ni. Chuvangin. Loh theih loh vanga din han tih kha thu dik lo a ni hauh lo va. Tunah a zepnak emaw din hi sorkarin emaw Apex Court in emaw rawn insist lo seng chuan a tu sorkar mah hian din tul kan ti hran pah lem lo tih hi chu zep thu a cheng lo a ni. Keini Mizo te phei chu hetiang kawngah hianin social evils te han veng tur hian sorkar bakah NGO nei tha pawl ber India ram chu sawi loh khawvelah pawh NGO nei tha kan ni e kan inti thin a. Chung avang chuanin human rights te pawh hi a commission han din te pawh hi thuneitu sang lamin din ro din ro tih lui tlat lo seng chuan Sorkar hmasa te ang khan kan din bik kher lovang. Chuvangin tunah chuan loh theih lohna avangin kan din tih hi chu tuman kan phat ka ring lo a ni. A dawt lehah chuanin member pakhat thla rei lo te atana lak thla li emaw lek atana thawk thei hlawh lak a awm em ni tih kha zawhna a awm a. Hei hi thudik a ni a, member zinga pakhat chu a process chhung kha chuanin A tirah khan lak ni seng chuan kum khat dawn lai thawk hman tur a ngaih a ni. Amaherawhchu a process chu a rei em em a, a dil chhung leh a tih vel chhung kha a rei em em a. Tichuan khan inpeih meuh chuanin thla li a lo liam a thawk hlei thei dawn ta lo tih kha hriat a ni a. Amah pawh hianin inthlahrungin in withdraw mai te pawh a han dil a. Amaherawhchu a tir atangin process a lo ni a, a tirah phei chuan diltu kan inhmu lo va, zet fu cheng lo va. Advertisement hmasa ah chuan chairman tur diltu kan hmu lo va, member tur pawh a daih diltu kan hmu meuh lo va ni. Chumi hnuah Advertisement chhuah nawn leh a ni a, chutiang khawp chuanin a sak ve bawk a nia. Chuvangin kan hmuh chhun ang ang te hi kan la phawt ila, thla li leh kan lo thawk hman a nih pawn a thla li hnuah advertisement kan chhuah leng a, mi tha kan la leh mai dawn lawm tih ngaihdan a awm a. Chumi avang chuan heng hianin thla li lek pawh ni se member pakhat chu lak a ni ta a nih chu. Tichuan a zawhna dang leh ho kha sawi rang si a, ziah hman hi ni mang thin lo va, human right hi dikna humhal tura din a ni em tih lam hawi deuh te khanin ka hria a ni teh lu mai tih kha chhanna chu ni mai a. Tin, CM thusawi avang khan thil sual titute tan advantage a awm em tih zawhna kha a awmin ka hria a, chutiang a awm awm hriat a ni lo ve. Tin, zawttu dang member zawng tak Pu Muanpuia zawhna kha khan han kai ila, Central Jail leh District Jail Renovation leh repair hna hi thawh mek a ni a, a then phei chu a building han ṭhiah a, han sak ṭhat leh te a awm nual a, tunah hian zel pasarih sak mek a ni a, a then phei chu kan zo thawkhat tawh nghe nghe a ni. Hemi atan hianin Saski atangin cheng vaibel che 55 dawn a ni a, chumi hmang chuan zel sak mek a ni e. Tichuan. Tha khawp mai. Central Jail capacity hi tih kun tum mek a ni a. A capacity sawi hi sawi fuh a har ang reng a chhan chu tun hma a he room hi mi 20 tan ni se han tih ah te khanin khum chhawng te kan dah mi 40 leng ta daih zel a. Chuvangin a capacity hi chu a pung viau dawn tih bak chu a figure han sawi hi member in min lo hrethiam sela a figure tak sawi fiah hlei theih a ni lo ve. Zawttu pathumna Leader of Opposition Pu Lalchhanawm Ralte zawhna kha hei hi CM hian a sawi em tih chanchinbu a rawn tarlan kha nia press mite hianin thusawi an lo ziah chhawn hianin nia an sawi ang eng nge ni a tawngkam in a tum ang thelh chuang lova tlem a tawngkam han danglam deuh te hi chu a awm fo thin a, heng hi media lamah hei kum 40 lai kan lo awm ve a. An tawngkam ang chiah chiah, record ang chiah chiah a ziah te hi chu a ngaihnawm lo fo va, tlem a han hluai thlum deuh hlek te hi chu a awm fo thin a ni. Tichuan khami chungchang kha kan Chief Minister khan khalam hawi kha chuan a sawi e kan ti thei ang a. Amaherawh chu nge ni public speech a awm a, Chief Minister a ni teh meuh mai a, a thusawi kha Law Minister atang emaw sorkar emaw atanga han khak emaw dawt phulhual sawi anga han puh erawh chu a awm hran pah lo va. Chuvangin Sorkar mit atang chuanin a chuti taka han ngaihhuat tur a awm lem lo ve tih kha ka chhan a ni e, lawm e. A pui chho dawn e. Pui dawn e, pui dawn e. Kha zawhna pakhatah khanin kan Chief Minister kha a sawi em? Sawi lo em tih kha zawhna a awm a. Tin, kan House Leader zawng takin a ban a phar bawk a, sawi duh a nei te sawi turin i sawm ila. Pu Speaker, rawn sawi fiah nghal atana kan zawh duh chu. Khawngaihin chanchinbu pakhatin leading newspaper in a ziak kulh mai a, a thusawi chiah lo hi a ziak nge a thusawi a ziak tih hi han sawi se, a thusawi lo anga nih chuan thil serious lutuk a ni. Chuvang chuan hei hi kan house leader ngei hian han sawi fiah se tih hi ka duh a ni. Human Right Commission vain khawtlang kan thian fai thei lo fo ang tih ka hlau tih Human Right Commission din tuk lawka sawi hi A dik em? Awle, an House Leader zawm tak lo sawm ang. Awle, Pu Speaker, chanchinbua inziak te kha kan hmu ve bawk si lo va, amaherawh chu sawitu ka nia, ka sawi leh sawi lo chu ka hre chiang a. Human Rights Commission hian thatna lai leh that lohna lai nei thei a ni a, mimal Right humhimna tur a nihna kawngah hian a tha em em a. Chutih rual chuan keini Mizo te zingah leh India rama hnam dang zingah pawh hian an khawtlang thenfaina kawnga Mipuite an NGO ten hna an lo thawhna hi dal thei deuh dawna an hriat thin avangin India ramah hian phur takin an din lem lo hlawm a ni. A pawh fan thei ang tawk an pawt fan a, keini Mizoramah ngei pawh hian kan sorkar kal hmasa te huna din tura tih daih tawh a ni a. Anni pawh khan din mai kha an phur lem lo a ni in ka ring. Tikhan reminder tam tak te pawh kan sorkar hmain a lo awm tawh a, chuti chung chuan a nei lo hrih ila a pawi lovang an tih deuh a nih ka ring a, kan lo nei lo reng a. Tichuan central lam atangin pressure a rawn na tual tual a, ti lo thei kan ni ta lo va, loh theih lohna avanga din kan ni tih kha kan pha lo a ni. Hlauhthawn. Ha ha kha tak kha nia peh hel kual ai chuanin direct sawi pawp pawp mai ni maw? Na kan han nei deuh chu hei Mizo chuan kan customary law te kan nei a, Lal leh upa in min kaihhruai lai atanga vawiin thleng hian mahni khawtlangah NGO te khawtlang hruaitu te kan nei a, mahni khawtlang kan thianfai ve duh thin a ni. Hei mahni lawkah khan Mualkhang emaw niah khan vai Two wheeler ruk ching kha an lo man a, tikhan an lo phuar vel ve a. Kan khawtlang kan ram thenfai nan tangkai takin NGO ten hna an thawk a ni. Amaherawh chu Human Rights Commission ah hian zual ko ta se langin an ni ho khan khatiang tih theihna khan nei lo a ni. An tuar dawn a ni, man theih an ni dawn a ni. Tin, Mualṭhawm nawtah thil thleng a awm a, khangte kha Police in an hmuh chhuah hma khan khawtlang khan lo hmu chhuak ta se la, engtin emaw an ti hrep mai thei a ni. Chu chu a zual ko chuan khawtlang hruaitute zawk kha lungbang zut tur kha an ni thei a ni. He kan lo in enkawl ve thinna hi social sanction hi a chak em em a, drugs chungchangah te, zu chungchangah te, tunah te pawh, Yma te leh midang ten a dik kha an man a, an vai a, TBCC ah leh a dangah an dah tawp mai ni. Khang ho khanin min dah theihna an nei lo ti ta seng, zual ko ta sengin kan khung thei dawn lo ta teuh mai ni. Chu chu thil awm thei a ni a, khami kha Keini ram hruaitute hi chuanin kan hriatthiam tlan ka beisei a ni. Chuvang chuan a ni lo zawnga lo hmang khan khawtlang kan thenfai duhna kawngah lo zual kopui ta silangin kan che hlei thei dawn reng reng lo mai a. Tichuan a sual zawka te kha phuar beiin kan awm thei a, a lehlingin misualte humhimna ah hian a chang thei ang tih Hlauhthawnna ka nei a ni, vawiinah pawh hian ka nei a ka pha lo. Chuvang chuanin a din pawh kha kan phur lem lo a ni, hei hi. Mar chu loh theih lo a nih avangin kan din a, a dik taka man a nih te pawh kan beisei a. A takin kan ti dawn chauh a, tihsual tihthat pakhat man la nei hman lo va, an kal zel anga nakinah chuan e khai tih hun te hi kan la nei mai awm ang aw tih chu thil awm thei leh rin theih niin ka hria a, ka lai hlauhthawnna kan nei a kha khawtlang thenfaina leh khatiang kawngah kan thahnem ngaihna avang zawka kan sawi a ni e. Pu Sapa khan a sawi a, Pu Duhawma pawh khian a rawn sawi ta. Awmzia chu sorkar hmasa te tawh atang khan tute sorkar ber nge, tute sorkar ber nge chu ka hre chuang lo a. Sorkar hmasa te hun lai tawh atang khan Sorkar hmasa kan tih khanin zpm sorkar hma chiah sorkar te tihna pawh ni chuang lo aw, tu ber atang khan nge ka hre lo kei chuan. Ahh din tur a tih an lo ni tawh a, an an ni pawh khanin din kha an lo phur viau lem lo niin a lang a ni. Amaherawh chu tunah zpm sorkarna chuanin Home Minister leh CM tena an sawi dan hmang khi chuan loh theih lohna avang khan tikhian an han din ta kha chu niin a lang a ni. Tichuanin khitiang khianin kan Chief Minister khanin thu kha an han sawi zui ta bawk a, a sawi a thusawi a tak khi chu Han helh tur emaw, han huat tur a awmin ka hre hran lo. A chhan chu a dik ve miau a ni. Maw, a dik ve miau a ni, a thusawi a tak hi chu. Han khing se chu kha kha thil awm thei ve tho kha a ni. Chuvang chuanin fimkhur kha a ngai ve khawp ang. Pu Speaker, a copy kha a hmuh loh thu, chanchinbu a hmuh loh thu kha sawi a, nangmah kal tlangin hei hi ka pe duh a, tiin kan Chief Minister hian hlauh a ngah lutuk a, khatianga mipuite a ni lo zawng min hruai palh kha ka hlau a, Human Right Commission hi a pawimawh kan din ang a, tangkai takin kan hmang ang. Kan society nen pawh inrem takin kan hmang ang. Hemi lo lama sawi vak vak hi a tha em kan ti a ni. Pu Speaker, hei a kawp vanglai ni copy kha ka rawn keng a, hei kan pe mai dawn a mawni le. Amen rem rem a vanglai ni copy pum rawn keng hmiah Pu Ngunlian chu ka ka vawn lo thei. Jack a chu member member te zalen na ni e rawn dah chur chur u kan dawng thei e. Chutih rual chuan Pu Speaker, Ta sela, ta sela tih ringawt mai ram hruaitu pa Benina tawngkam a chhak chhuak thin hi chu sim tawh se tha ka ti. Pu Speaker, A hlauhawm zawng leh zawhna a leh chhanna inthih hun a theih nia. zawnga Zawhna an Pu zawt tawh a, a Speaker, chhangtu in tha takin an Pu chhang Speaker tawh a a. hlauhthawn Zawhna thu a dang sawi an a ni tam ve chiang mai a khawngaihin tih kha a dangah lut Pu ang u, a Speaker dangah kal ang u. khawngaih takin Sawifiahna kan hun House kan Leader pek pawh zel hi chuan chiang deuhin a Pu sawi Speaker fiah tawh a. kan Chuvang chuan sawi khawngaih fiah ta lo sela a nia. a chutiang chu Ah Miss Berry rawn sawi khi dik ve tho mai aw. Tikhanin Zawhna an zawt a, an chhang a. Amaherawh chutiang khan a rawn tih belh zel a, vawiin hi a rei deuh mai thei a ni. Hlauhawm a hlauhthawm thu a sawi a ni ve mai, thil awm thei tak pawh a ni reng a. Pu Speaker, a chhang tuin a chhanna kha tawh mai dawn ni, sawifiah leh zel a ni Speaker, Human Rights. Nia, zawhna zawh dawt tuin a zawt a, zawhna an zawhna kha a chhang a, CM pawh khan rawn sawifiah viau a, Pu Nguna khanin newspaper kha han pe se tawk mai tur a nia, an Belh leh hret a. Yo! Hlauh ngah lutuk CM kan nei an tia, amaherawh chu kan CM hianin hlauh a ngah a mawn le. Comment section ah khan in rawn comment ve reng reng teh u, in ngaihdan te pawh hriat a chak awm alawm le. Fimkhur a ngai a ni. A tihna ang vel a ni. Kan CM khan maw A bak han helh viau tur awm pawn ka hre lo. Amaherawh chu nia, boruak siam nana an hmang duh te nih kha chuanin boruak siam theihna tur tak pawh niin ka hria. Hlauh hlauh a nei ngah lutuk tih ang zawnga thu an han vei vir duh a nih te kha chuanin social media velah pawh khanin mi sawi duh zawng tak te pawh a ni mai thei a ni. Aw, a ngaihnawm thin e. Video leh a inhmu leh theuh dawn nia.